kan thian hoa kan thil ton ka thian te le khazir mun danga om ho an lo ho khom kar khat nu vela chuan an lo soilok le chakem emangin in ti hlim pa sangha manaram riak tur chuan anin soi phur le hlom viau to mai zowa chuan eng ti nge kan rialu ang kan kalvat lo chuan kan chol rei don lo sia tum don naila ati le chung to mai muana po chuan nia tun kara hi chuan izuk riak tengu kar le lama hi chuan hun hi aung mang to don mi lawania alo ti ve nu nu boka loma point nia naktu kemo tuk le lama i manangem tin minron mela keipon kahman karin thuwa lo changin nilai nia ariak lu tur chuan kan rel thuta ni ngai thataka nilai nia sangha mana aram riak tur chuan kanin thla ta hloma nilai ni zinga chuan kan phur tlang hlom ngei maya kama mo tur le thil tul dang dang chu kai pa chuan khung khom mol molin kapa chu sangha tamna oma arin te chu ka zot boka kapa chuan in pe te chuan nikum masalama i pate chul bulvela khan zuriak ro anha deuna chu tuma an kalvak ngai lova sangha te chu an tam phian mai thesin alo tia keipo chuan a that phian karing ma se in riak ngam ngu tangemo kapa chuan atilea a chan zot batin kapa chuan thoma om thin atia lom ipate ana ti chuan enga te wa ka ngai lova oyom lo e pate po kum thluna riak thawalom tin min sei thai vel mai tura ngain enga te chiam ka ngai lova kapa pon engma asoi zom to chuang lovani a hlat ve viau wangin zo pa in motor tlan thei chin tok min thla motor tlan thei to lo china chuan kan bung ruwa te chu phurbor lukin ramlama chuan kan liam thla ta ni kong om chhun ve ber chu alo hnim to ema wangin kalpo asot mo kher maya dar kar khat vel do na chuan lui po chu kan po thla da sha mani lui dung chu zo thla zelin buk han sakna rem tur vel chu kan mel thlakwal pa zela tlema kong ni oma lang deuh te chu zo zelin han ria mai theina tur mi thlam kan hmu fu kan be sei dewani amai ro chu rei takan kal hnuwa po chuan thlami mo chu tiang reng reng chu hmu tur awm hau lova nakin dewa chuan puk kan po ta hlol mai puk chu zau vak lo ma se kan pali chuan kan leng tok viau mai luya tanga a hlat lutuk lo wangin chuta in nga chu kan rel thuta ni kan bung ruate da fel zung zungin na sang sang in tukin kan buai hlom hle maya chutia na tul zwal pui kan ti fel hnuwa chuan ni po chu a herboi to maya chote kan fak zole hnuwa chuan luilama ngakuai chia mai turin ka thian te pathum chu an chuk thla kero chu ergan ka kina wangin savara tlan chan turanom tak mialin tin ramngolama chuan ka kal sang ta thungani reivak lawa chuan korte poin kan riana pu ka tang chuan a hlalo viau mai chakai chu anong nge ringin chakai chi a fu don riawin ka hreta nitlak don ruaya po hanchan mai tur ka hmu tak lawa chuan puk lama let lein sava pathum ka ka thlak ve wang chuan kalom tho maya ka let lai chon ni po chu aliam zui chu hani maya ngo chung chu thim ngal khupin engma ka nei lo wangin ka man mo kher mai puk lampana ka kalmop mop lai chuan ka hnunga hian engemo hanrile deuh sur thin hi ka hrele thina hlavero ka hlau san lo ran nungemo ram sai mo velan ni kharinga ma se anu re lo te a chan riat lovin ka tu khom chu mur le sung thinin engtine mo tak hian ka om tlat mai minan zui tu chu om tlat hian ka hria ka han le hoilain engma hmu tur chu om chuang si lo huai sen tak han ti tur chu ni lo mai la chu tianga chan le wang po se lova hlau nai miron man ve ringot chu makati ang reng hle maya enge ka hlau po se lovin hlauna chuan ka thawa chuan min man ve ngot mai ni aya man mo zo ka kal sau sawin bu ka thlen hnuwa ero chuan engtin ma ka om lem chuang lova ka thian te chuan an sanghaman ho chu lo chhu mekin ano hlim tlang hlea min hmurual chuan sangha taman rin thu chu
an lo soi ngal bor bor mai ka sawa honang ang chu puwa zui mol molin kan rep tlar dal maya hlotling donin kan en hre em ngal ringot pe ka ni chu zanria kan ei kham chuan thu ha dam wangin a hnu dewa chuan len kengin lui lama chuan kan chuk thla lui chu thui tok tak zo thlain dariat vela tang chuan len chu kan deng tran ta ni deng thiam em om lo mai la kan dena pianga sangha pathum pali vel kan man zia wang chuan nuam kan tin kan rile lu hloma in ti hlim turakal kan ni sok ma wangin sangha chu man hnem lem lo mai la kan lung kham ber ani lova chu tianga deng chho ve tangar ngar chuan man po kan man ve nuala anuam po kan ti hlom kher mai nuam ti taka sanghatang ho kan chhar mol mol lai chuan kan hnunglam li chu ari bor maya hoi thangal thapin kalait ken chuan ka chhun ngal zata engma kan hmulo loma chuan inwa han doi hlom tak ram hnuai ani hi thom neu neu te chu om veang chu tin enga ma ngai lo takin len chu hadeng zui ngal midang ho poin enga ma ngai du lovin loma len den na bula chuan dingin kan ri hlut ngal zat boka kan riana puk peng kan thlen le meu chuan dar som pahnih a hnai kuar to mai zan thum ria tum kan ni thawa wangin le kan man hnem thokhata wangin puk lampan chuan kan in zui chho ta hloma puk kan thlen chuan alo thim thiap maya meite chu nun thalein kan sawarep kha alo om to hau lova thian te ho chuan sangari nemo ala ani an rin thu soin ke ro chuan makkati deuh a chan chu sangar chuan la se kan rep na mau manga kan siam tul chopa bo tur ni om takania ma se kan rep na tul chu kan da dan ngai na lo la om thadiam mai ni chu engmai ro chu ka soilem lova kan mau lak sa chu phel le phok phokin tul kan siam bel trewa kan sangaman ho chu rep tlar du in dar khat do na chuan kan mu man sha mani kan chau tlang boka niang chu kan mut nu re lawa chuan ka thian te chu an mu hil ta ti riat takin an tho ngal sek maya kei po re lawa ka mu hil zui ve ngal mai bok engemaw rirek rek ka hriat awang chuan kein nem kang dewa ka thian te lam kaina a thime ma wangin engmai ro ka mu thei lo mu that le mai ka tum lai tak chuan kan mei chem na lama ka mit sirina ka thilwa mo wang chuan ka en phei wata kan mei chem chu alo la alve teng tenga tuemo min hnung chhon zonga lo thu reng hi ka mu ta tlat mai ka thian te tuemo ber ran ni ka ringa mei chu al chang hani do wangin tunge te ro ka hre thei lova enga ma ngai lovin ka mut san ve le maya atu ka kan hara mona mai nun tur chuan ehe kan sanga hi tul khata ruak ve kani hi hati chuan nizan khan thole anum na nilom ni aya niang chu tin ka tho zuya kan thian te dang po lo tho chuak nak nakin tunge thole a an ron ti nak nak hloma ka hrebik nang ka lo ti sam met maya kan han soi khom nak nak nuwa chuan tuma tho chuak anom lo thu le an mut thil ngal thu an soi vek sia i mu chualam ni lo mo nge nangma hi i tho lenga midang hi mo phuni lo mo tin an ni ruk hloma ke lain ka mu chian thu le ka tho chua lo zia thu tak zat hian ka soi ve bokani ka wan lo zia ka thian ten an riat chuan an ni point makan ti ve khop maya loman kan saba hem lo la tu khan a hrelak longa adang be seina ron kal le anianga ti chuan midang point an rin dan ani chia tho chu an lo soi ve boka ma se ke roin ramsa ni karin lo thu le mi hring pian zia nge ani thu chu ka soya zawa chuan a thim sia i mu suala niang ati deuh tlata ka chuan kei po chuan engma sai zui do to lovin ka ngoi ta daya ka omero chu anuam hau lo thung eite chu rel zungin kan ei fel hnuah chuan lawmale zowa chu ngakuai khai tumin luilama chuan anin zui thla kele monai ro in sawa ve pa in kan pianma korte chu zo kan tumani korte kan thlen phei hnuah chuan lungte chu phok chhowin chakai nom le om lo kanina savaka turem chang kanin pa reng boka lung kan pho hnem deuh hnuah chuan chakai po kan man ve ta nual mai
chakai chu anum ngei ti kan riat chuan chia ngei thain kan hre boka muana nen chuan sawa ve zuin chawhnu herbo ya puk lama chuan kan let chawa sawa po chu kan kap thlan nual nge ni pu kan thlen chuan kan thian te po an lo om deuh diam towa keini pon kan na chung chang vel te chu hrilin anni point chakai chia chu an lo phur ngang mai muana nen chuan kan sawa man ho chu puamol molin zawale lo ma chuan chakai chiana tur an lo boi pui ve boka kan man tlan hnuah chuan ni po a her liam deuh to khop maya lai kengin kan in zui chuak ta ni korte kan thlen hnuah chuan chia chho ngal mol molin kan chia zo meu chuan khuwa po athim chhal to mai puk lampana in zui thlale dia di in ei kan rel zui ngal mol mola zanria kan ei kham chuan dar sari ari le reng to maya meite hanju khamuang le te in kor lampan chuan kan in zui le ta ni kan chakai cho cha ho chu en chho ngal mol molin chakai ho chuan an lo bom du phian maya anuam chu kan ti le hlom piau to mai koi thum kan pel meu chuan voi khat ei vel chu kan man der to ma se an lian lu tuk hlom lowa kan man to na hnuwa chuan a cha ho chu chianon le zelin holama en thla ka kan ti ani kan chiana to bera chuan chakai reng anom lo akama lungpuya chuan thu cholin zial te kan zu le wang phota minute nga don vel kan chol hnuwa chuan kal le mai tumin ka thowa chuta chakai eina ti hriat tak kan thutna pia chuan ka hmuwa chakai pathum vel chu eina hnu ti hriat takin alo bung nuai mai an ke te po a fe fai vek boka kanen chian deuh chuan ala thar lam hle ti ka hre thei kan chakai man tur chu engsai nemo milo man khal tura ka ngai mi maya ka thian te po ko hmu thuain anni ho chuan milo khor khal le ma chuk wat chu an rot ngal chuk mai ke chuan nung dolin kan in zui thla ta hloma a hmang khan ka tu khum chu amur le chuai to ka mul thi ta chu ding sungin hlau engemaw tak neyang hian ka chung ri la chuan ka khur der maya ka hoilet le zuk thina engmai ro ka hmungai lem chuang lova chu tianga hlona in min man tlat ta ka chuan ka man mo ro hle maya ka thian te chu ka tur deuh sek bok chakai kanin thlak pa zel awang chuan kan kal sot hle maya ma se chakai engma kan man bel to lova ahma kan hmu angin akam bela chuan chakai eina hnu chu kan hmu thazun maya nakin dewa phei chuan en po en thlape to lovin puk lampan chuan kan chhuk thata mop zo kani anung bera chuan kan ngam to bi khek lo le alai lia kalin zawa chuan hnunga dol ta thung kan sir vela chuan engemaw minzui reng tu om hian ka hretlat le ngala ka thla chu amuang thei mot lowani ma se engma tok to lovin puk chu kan thleng thlata ni ka thian te ho chuan kan chakai chia milo khor sak tu chu an ngei zia soin kan chakai man ho chu bel ruaka chuan an chung khoma kan man hnem thok hat viau tho mai len deng tura in siam le ngalin ka thian te chu an phur le viau to maya ke ro chu ka phur lo ngang mai lui kan thlen hnuwa chuan lui chu zo chawin thui tok tak kan kal le hnuwa chuan len chu ka thian te chuan an deng thlale ngal mol mola nuam chu an ti le viau to mai an au le dar thina rein yan len an den hnuwa chuan an man ve le nual to zawa chuan len chu den tumin lui lam chu apan pheya a den tumna chu tlema ali a zau tham ve dewa wangin a khup chen don chuan tui chu adai pheya lena den hnu rei lo te a chuan ehe ti thatin atlori bor mai lithuk lama chuan ron pot tu omang mai hina pil phei ngal zot mai bok zawa chu aminga ko watin lilam chu kan pan phei ngal wata kong chen vel thleng chu dain li chu kan chuneng pupa zawa chu amingin kan ko wak bok mang chu awahan ang du te rengem rei wak lo hnuwa chuan zawa chu ron hai chuak buanin kan lo kai ngal wata kalang lau ti hriat taka tong borin keini point engma zot buai lovin wakam lama chuan hruai chuak watin thilom zia kan zo point min chang mai lovin luilam chu phok tak hian amel ngut ringot mai ni chu kan hanen ve thin takna engma kan hmu si lova chu hmuna chuan omreng chi nia hrelovin
zawa chu azak ton tona ko in kan riana puk lama chuan kan chho puya pu kan thlen hnuah pawh chuan zawa chu ala biak hlei thei chuang lova muana chuan mei chu nun tha thuain engmah zawt ri lo mai ang tikhan mutir phot ula naktuk lama kan zawt chiang mai dawn nia aron ti taka chuan keini point engmah kan zawt buai ta bik lova zawa chu mutna chuan thuina mel ngai chu mel ngar mai amit meng chu adik meu lova ama chu a har mot lo tila kan soi sual lowang a thuam hno te chu thlak sakin kan mu that tira apang chu asavur mai le ngal tu mala chuan damdawi ken na chang kan lo hrelo le ngala zawa chal chu puan ti huin kan de sak tarik mut mai ani pore lawa chuan mu hil zui ngalin tho chu aveng ve dewa ma se thla chu amuang thei to meu lowani ka thian te pahnih nen chuan kan mutna theuh chuan thumeng kar hlomin soitur ber an hrelo niang chu kanin mel kual hrek hrek hlom ringot mai chu tianga kan thut ngoi kar lai chuan mut chuakin ron zem chiai chiain kameng thei tangang don lawa ka in hriat awangin mu thawatin re lawa ka mu hil zui ngala ka har le meu chuan khua chu alo war tiam to mai zawarum ngal thom ka hriat chuan alam chu ka pan vata zawa chu lo mu kom ngalin apang ka de saka alo la savur mai ti ngai na hre hek lo le puan chu sin that tirin mei chem turin thuklam chu ka pan ta ni chuta kan mei chem na bula sanga eina lo om nuai chu ka mule ta ama zana ka thil mu kha hre chuak zokin ka thian te anni ka ring mot lova jing te hani ba ka thian te hanong ve awangin ka hlau lutuk lova ma se riale chu ka ngam to lova ni e sanga ina hnu te chu pai chuakin mei chu ka chem zuya rei lawa mona chu lo tho chuakin loma po lo tho ve ngal zat bok ke chuan zawa chu angai tu om riau ti vel soin ho chu karot ta nge a anni po chuan ho mai chu an lo hnial lo kher mai ma se zan thum zet riak tura kanin soya wangin chhungte kan biak ma sak nge yangai do na signal la tu main kan nei der silawa loma chuan ti hian rong te bol photila kan nei zo signal zong turin pahni kan chuak don ania ati chuan tha ti tlangin ei chu kan rel zui ngal zunga chu ei kan pe hnuwa chuan zawa chu kai tho tumin kan han soi dewa ma se zawa chu arum ngat ringot mai kai tho du talavin cho chu kan nei sana nuam lo kan ti tlang deuh nge tuma tong thei po kanom lo are rui mai ni chu ei na kan ti fel hnuwa zial kan zuk lai chuan muana ti hian zawa hi lo om puila pe kanen hian signal zungin kan han kal dona mi niang lomana ti chuan muana chu angoi wanga a hnuwa chuan o chu apo ve ta hram mai lomanen chuan chuak zui ngal watin luidung zo chho zelin signal kan nei em ti kanin pa zel boka signal la chu kan nei thei luk lo le ngal nakin dewa chuan loma chuan hetiringut chuan a thalo ve mun sang lam pan chin zo kanga ti chuan tlang lam panin kan kal zui ngala signal kan nei meu chuan dar khat ari der to mai in lama kan chung te chu pe pop thuain kan har sana to zong kan tril ngal veka anni point an lo kalpat tur thu an soi hnuwa chuan in biak na chu ti top zuin puk lam pan chuan kan chuk thlale ta ni pukom na peng kan thlen chuan muana chu lo mel taka lo hoi kwal hrekin min hmurual chuan kan lam ron pan watin zawa so awm dana dik mi lo ati ngal zung mai thilom zia lo zot watin muana chuan in kal hnu dar kar khat vela khan zawa kharon rum le tria thinin keila kan sanga man vel ti phela kalo buai lai ni awangin ka ngai ven man luk lova ma se hnuwa chuan arum na satta ke ma wangin ka va en thuaya ain khona puan ka han keu chi chu min lo nui vurin amit meng te chu ambuai riau ni hian ka hriani I thaim tin ka zodu ta ma se engtin ma min chang lo chiang taka minen huin min nui vur maya ka biak na chu hriang pona om lova zawa chu ron tho chuak tu in kan sanga kan rep lam chu apan phei chuta sanga kan rep lo ho chu tham nokin a ke ngal mial mai tui ti melem ema ein chum sa om hi tin ka hrilwata
kan chakai man pakhat chu khai chuak le nalin a hel chuan a ei le ngal mi mai zawa chuan mi ran enin anui hu maya anui ri kha zawa oni hlol lawani ka hmu lai ngei khan mi te kha aron tung ut ni in ka hria ka hlawa karon kalsan ta dei ani ati khur dar mai puka chuan le wa tangu ka ti rual chuan man mo takin kan pan chho ngala pu kan thlen chuan zawa mel chu mu tu reng om lo zawa sanga le chakai eina bang ni om tak chu chia chu kan hmuwa zawa chu a hminga kolum lovin pu ka tang chuan chuakin kan zong ngala ma se a hnu ma ni om tur po eng ma kan hmu lowa puk chevel le korte chu kan zong kuala reingel kan zon hnu po kan hmu lo wang le khua chu a thim chal to wang chuan kan mang ang tlang hlom ngei mai puka chuan let lein kan chung te ano thlen don to kan rin thawa wangin lo nga chua phot chu kan rel thuta ni puklan theina tang chuan tu emo puk kota lo ding reng chu vanwara chuan kan hmu theya a thim ve to viau maya tunge ni kan hre mai thei lowa zawa tin kan aw lo lowa chuta kan lamaron hoi ti chu kan hre theya ma se min chhon hau lowa man mo takin puk lam chu kan pan thuaya ma se puk kot kan thlen chuan tu ma kan hmu lo kan kal phei pa puk kot chu kan de orenga wangin akal son lai om reng ka hmu lowa makatin hlauna chuan ron man ta ngalani pu ko ta tang chuan zawa chu aw le vakin a reingel kan ko hnu poa chhon tu kan nei silawa chuan pu ka chuan lutin mei chemin kan chung te lo thlen hun chu kan ngak ta thap maya chutia kan nga lai chuan zawa chu aum na omang tur te kan ngai tu atlanga ma se khoya nge omang tirin ngai na hria po kanom hlom lowa pen ri kan hreta kan chung te an ni to nge ringin po na chuakin laitin kan va en kuala ma se tu ma hmu tur anom lo mai ba ka light eng tak ngial po hmu tur om lo wa engma hmu tur om lo thu soin kan lut le ta ngalani kan thut fel nu reilo te a chuan in sum ti hriat tak hian puk pona tang chuan aron nui ri taker mai akil lama chuan thu khom ngal tualin kan thu khom rang ngei maya reilo te hnuwa chuan nui ri chu re diakin tong bulbul thom chu aron rile ngal zat bok puk pon lam chu laita chhun rengin kan hlau tlang hlum ngei maya pukot vela chuan thom chu atam ngei maya achang le nui huwa thom te achang le phun sur thom nen chuti anga minute som don thom om hnuwa chuan thom chu re diakin kotlanga chuan zawa chu aron dak ta heu mai le ron nui thoina mit chu atung ut mai le ngal zawa chu pil chui le ngal dein keini po tho chuak watin zawa chu ahminga ko ngal lom lomin pu kot kan thlen chuan hmu tur chu om le ta hau lo mai le vanei thak takin arala lai ron eng thlawa wa chu kan hmuwa pu ka chuan om reng ngam to hek lo le light lam chu pan phein re lowa kan va thleng phei thuaya kan rinang rengin zopa pakhu male uzo mona te hanlo ni kan chan chin chu hril ngal zungin an ni po chuan kan thil ton chu makan ti in zowa chu an ngai tua hle ti an mela chuna hmu theya zon dan tur vel chu ngai tua ngal thuain uzo mona chuan zo tui tlak na in ti chu kanen phot dona mi ati chuan pakhu ma point alo tui ni ve thuaya zawa tuya tlak na lam chu pan chawin kan kal chak boka reilawa kan thleng chho thuaya wa nei thlak takin lui kama chuan zawa lo munga chu kan hmu ta hlau mai kan hnai chil thuaya a hmel chu lo dang balin amit meng te po chu a boi noi maya pakhu ma chuan ti hi chuan a thadon hau lo I ho pui thuai te ngu tin apom kang ngal thuaya uzo mona chuan puain pakhu ma chuan ti hian ho ngal photila in bung ro ho chu nak tuk lama kan lamai dona nia atia wangin man mo takin kan ho zui ngal wang mai kong pui kan po ma chuan kong chu a che ang reng bok nen kal chak chu har hle maya kong pui kan thlen ma chuan kan hnung le sir vela chuan thom hian min zui tlata aba han nuam lo du takem ma se kong pui kan thlen hnuwa ero eng thom ma kan hre zui to lowa in kan thlen hnuwa chuan keini ho chu min thla uzo mona chuan min thla kualin pakhu ma chuan zawa chu damdo in lama akal pui ngal bok
uzo mona chuan kan thil ton chu makati thu sei nu nu in kan thlen nuwa chuan ka chungte chu kan thil ton ka hril ngal veka kanu chuan min khongai khop mai atu ka chuan kan bung rual turin uzo mona ho chuan kan kal lea mak tak main kan mut bu te chu aloin the dar nuai maya arim chem em hlom bok kan sanga mansa po chu chan mang kan nei lova kan hon du ta lo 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 ani zowa po kar khan nu vela chuan ngai ole to in a thil ton vel chu ti hian a soita ni khatia len ka den khan ka kere ka kuthit thlur mai hian miron mana min phi thlunghal thuain lithuk lama min potani kha lithuk lama min pot lut zelin hantal sate maila min pot tu chu ka hnei ngang lawani ka thingei tura ka ngai diam to a ma se ka kere ka man na chu thlain ka ron hai chuak thei ta ra mani khatia lui kama min hruai chho nuwa khan lui lam chu ka vain lea lui atang chuan pitar mel tri bayom tak hian alu chau ron lor chuakin rumem emai hian min mel run mai ni chu mak tak mai chu hril chau ka tuma ma se ka tong chuak thei mi alowa ka tong chuak thei lo ti chu a hrete reng nge ni rapom taka nui zui war warin nangni la khan in riat ve mel der si lowa pu ka kan chho nuwa po khan min la nui zui war wara khata chin kha chu engma kha ka hremu mal to lowa khami zan tho khan zan raya har hlolin ka mai bula naupang mel chem em mai hian mino bi ngur ngur mai mi hringa ni lo ti chu a mel dang bul mai le a mitung tak ka tang ringot po chuan a hriat thei ani chuta sanga kan man chu mom makin a thial ringal nuap nuapa kan sanga rep lam chu pan phein sanga thanem tok tak kha awala lea makdeu chu khano pangkha alu lian em ema atak sairo alu phu lovina te hle thungani adul la chu akiarem em le ngal au chuak atuma ka ola chu a chuak thei der lova ni vor vor chunga miron pan phein asanga hum chu minei lui tir tamai ni chu han tang ve meu maila ka hne box si lova sangha minei tir chu du tok mai lovin chakai kan man sa kha awala le in han tran lui ka tum nghial lain min soi sa zel box sia ka ei ve le tange nge ni khobar ma hret khan min kalsan chawalom zinga la khan pitar samchuak war bo mel chem em le rim chezet mai ron kal lein min thunun tatlat maya ka khosak dana wanga nuam anti mel taka minen reng po ka hre renga ma se ka taksa kha ka thunun thei mi si lowani muana chuan nu khan pitar te khan pu ka tang khan min hruai chuaka karil ruin ka tong trai ngar ngara min hruai chuan nuwa khan puk mak taka min kalpuya arima chein thang takani ahnu re lo te a no pang lulian tak kha ron lang zui vele zatin ka omna lama ron mong tol phei zot zotin ka mai silek lekin miran melkur mai ni chu a lei chu chua zeu zeu na na te chu a han hol zeu zewa lau tak chung chuan kalo en to ringodani an pahnih chuan arap thlak tak taka in siam chein min chiat khum ta chiam chiam mai ka hlau tak zetani ahnu re lo te a chuan hlo wangin ka thi tang tang nge a engma hriat mu mal ka nei to lova ka hriat le om chhun chu pitar chuan lui kama khan min hnu chein tikhan omla ilo kal le ni chuan ka chhuwa to lawang che tin arap om tak takin minin chiam chiat khuma ahnu re lo te a keipo ni kho hrelovin ka om ta dai ani tin zowa chuan a thil ton chu a soi ani kan khongai tlang hlom ngei mai